אנחנו נלמד היום את התפקיד של האישה בישראל. Vawiina kan subject tur hi Israel-a Juda hmeichhia te mawhphurhna chungchang a ni dawn a. על שרה אימנו, ואנחנו נתחיל מתחילת הפרשה, אברהם מספיד את שרה. Kan parasha ti lampangah khanin kan pa Abrahaman Sarai a sawm thu kha kan sawi dawn a, tin kan subject tur hi kan Sarai kan nu khami chanchin atang khanin kan zir dawn ni. אברהם אומר עליה הספדים, דברים שהצדקת עשתה כל ימי חייה, ואנחנו נלמד מהם הדברים שבעצם הוא דיבר עליה. Kan zir tur chu Sarai-ina a dam chhunga a thil tha tih te leh hi a nun hmanna vel kha a ni dawn a, chuanin kan pa Avrama khanin khami hesped kan tih lusumna khanin eng eng te nge sawi tih te kha a ni dawn ni. מהם הדברים שאברהם הספיד את שרה, וככה כל העולם ידע בדיוק את התועלת של שרה בעולם. Tichuan Abrahama chuanin Sarai chu a sun tak an tih kha maw? Khawvelina Sarai hlutna hi kha eng nge ni tih an lo an rawn hriat chhuahna chu a rawn inpho lang dawn ta a. אז דבר ראשון אני רוצה שנדע יסוד. כתוב בחז"ל. Hmasa berah chuanin a bulpui kha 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 kan hriat a ngai dawn a, chu chu Khazal te nena an sawi kha. שאברהם ושרה בעצמם הם תיקנו את החטא של האדם הראשון וחווה. Abraham leh Sarai khanin kan Khazal te sawi ang khanin Adam leh Khava, Evi te thil tihsual kha an siam tha a ni a ti a ni. שרה תיקן, תיקנה את של חווה, ואברהם תיקן את החטא של האדם הראשון. Sarai khanin Khava-i thil tihsual kha a siam tha a. Abraham-a khanin Adama thil tihsual kha a siam tha ve thung a ni. איך אנחנו רואים את זה? בואו תראו איזה דברים יפים. Hawi tangin kan hmuh kan tih chuanin chu chu ka rawn hrilh chiang a, thil mawi tak tak rawn sawi chhuah tur a awm a ni. הרי מה כתוב לגבי אדם הראשון? Adam הראשון chungchang kha engtin nge inziah kan tih chuanin. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, מה הטענה שהוא טען עליו? כי שמעת בקול אשתך. Adam הראשון chungchangah khanin enge kan hmuh kan tih chuanin Lalpa Pathian ina enge a sawiselna kan tih khan kha hmeichhe thu leh hla a ngaihthlak avang khanin thiam loh kha chan a ni kan tih kha maw? כלומר, אברהם אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, למה, למה, למה היית צריך לשמוע בקול אשתך? לא היית Kan hriat thiam tur zawng chuanin Lalpa Pathian khanin engatinge i nupui thu thusawi kha ngaihthlak tih khanin a thiam lo chan let a ni. שומע בקול אשתך ואז לא היה החטא הזה, החטא הזה גרם למיתה בעולם. Khami ngaihthlak avang khanin thil sual i ti a, kha thil sual tihna avang khanin khawvelah thihna a lo awm phah a ni ti khan. זה בעצם הקלקול. מה התיקון של הדבר הזה? Chu chu tihchhiat a kha a ni ta a, kha kha engtin nge siam that a nih tih ve thung kha. מה התיקון של הדבר הזה? הנה, בא הקדוש ברוך הוא ואומר לאברהם אבינו, Lalpa Pathian kha Abraham hnenah khanin lo kalin tiang hian a sawi ta a ni. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. הנה, היא, החווה, עשתה דבר לא טוב, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם, למה שמעת בקולה? תבוא שרה שתעשה דברים טובים. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, כן, לשרה אתה תשמע בקולה. למה? Chu chu kan hmuh kha. Lalpa Pathian khanin Abraham hnenah khanin Sarah-i thusawi kha ngaithla rawh a ti a. A hma kha chuanin Adama hnenah khanin Khava-i thusawi kha ngatin ngaihthlak tih kha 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 a inthlauhna kha a lo ni ta a ni. Awmzia chu Sarai chuanin thil tha chauh kha a tihchhuah vangin. היא תתקן את המעשה שהחווה עשתה. Chutiang chuanin Sarai khanin a hmaa Khavai thil tih dik lo kha thil tih sual kha a rawn siam tha ta a ni. ואנחנו רואים בעצם שמה ההבדל בעצם לפני החטא האדם ואחרי החטא? Sualna a thlen hma leh bawhchhiat a nih hma leh bawhchhiat a nih hnuah kha eng nge nih tih kha kan en leng a. לפני החטא הרע היה בעולם, אבל הוא היה מחוץ לאדם וחווה. An bawhchhiat hma kha chuanin suala kha khawvelah khan a awm tho a, amaherawhchu kha suala kha an pawn lampangah Adama leh Khavai chhungah ni loin a pawnah a awm a ni. אחרי שהם חטאו בחטא של העץ, עץ הדעת, ואז מה שקרה, היצר הרע התערבב עם החיים שלהם. הוא Amaherawhchu khatia thei ei theih ei ei tha dat kan tih kha khami an bawhchhiat hnu a nih hnu kha chuanin kha Yatzer Hara kan tih suala kha anmahni ah nunah a rawn tel ta a ni. נמצא בתוכם, הרע והטוב מעורבבים בתוך החיים שלהם. A chhia leh a tha kha an nunah khan anmahni nunah khanin a inchawhpawlh ta vek a ni. ועכשיו בואו נתבונן מה אברהם מספיד לשרה. Tunah chuanin Abrahama khanin Sarai kha engtin nge a sawn tih kha kan ngaihtuah chiang ta ila. כתוב שמה שאנחנו אומרים בליל שבת אשת חיל מי ימצא והרחוק מפנינים יכרע כל זה זה במשלי סוף Sabbath zana kan sak thin khain a hria anga Eshet Khail hmeichhe khawsak tha kha tunge hre thei ang tih kha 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 thufing te ah khan kan hmuh kha maw? משלי כל בית בישראל אומר אשת חיל. Israel in zawng zawng ah chuanin Eshet Khail kha kan sa thin a nih kha. וחז"ל אומרים מגלים לנו שכל מה שנאמר כאן נאמר על שרה. Khazal chu min rawn hrilhfiah ta a, khami Eshet Khail leh chungchang a sawi kha Sarah-i teh khin a ni tiin. אנחנו נראה שלושה פסוקים ונסביר אותם, שזה היה בעצם בהספד של שרה אימנו. Chumi zinga a chang pathum te chu kan rawn sawi ang a, Abraham-a Sarai sualna khanin chu chu kan Khazal te sawi kha kan ngaithla dawn ni. מה היה בדיוק? הרי אנחנו אומרים גמלת הוא טוב ולא רע. Khalaia sawi Gemalat hu tawp ve lo rah tih kha chu chu ang dam chhung zawng khan thil tha a tihsak a, thil tha lo a tihsak ngai lo tih kha a ni a. אחד הפסוקים, בגימל כתוב גמלת הוא טוב ולא רע. מה הכוונה גמלת הוא טוב ולא רע בעברית? הכוונה היא שהיא נתנה לאברהם אבינו רק טוב. היא ביררה את הטוב. לכן כתוב גמלת הוא טוב ולא רע. Chumi chu awmzia kan tih chuanin ih thil tha a tihsak a, thil tha lo a tihsak lo. A dam chhung ni te khanin Abraham atang khanin thil tha a tihsak a, a zir chiang a, a tan tha tur kha a tihsak a ni tiin. מספיק היה לכתוב כתוב, שיהיה כתוב גמלתו טוב. לא, גמלתו טוב ולא רע. היא הפרידה את הטוב מהרע. מה שאדם וחווה גרמו לרע והטוב להתחבר ביחד, באה שרה ואמרה, גמלה את אברהם אבינו רק טוב, לא בלי רע. Chu chu thil tha a tihsak a, ih ih tih khanin ih ziah zawh mai thei kha a nia, mahse ih khalaia thil tha lo a tihsak lo tih kha ih a rawn thliar hrang a ni. Khami awmzia chu Adam leh Khava kha chuanin thil tha leh tha lo kha an tihpawlh a, an tihpawlh a, an ti deuh nuai ta a, mahse Sarai kha chuanin Avram atang khanin thil tha leh tha lo kha a thliar a, thil tha chauh kha a tihsak a ni tih kha kan hmu a ni. זה דבר ראשון, אבל בפסוק הקודם כתוב בטח בה לב בעלה ושלל לא יחסר. Khami hma changah khanin kan hmu leh a, a pasal tang khanin ngaihngham takin a awm tir thei tih a ni a, a pasal khanin kawng engkimah hlawkna a hmu a ni tiin chu chu inziak kan hmu leh a ni. מה זה, מה, בוא נסביר בעברית, בטח בה לבעלה, כאילו בעלה, אברהם אבינו, בטח בה. Zia chu Hebrew mi kha kan chhiar fiah kan kan en fiah dawn chuanin a pasal Avraham khanin a ring tawk a tih a ni a. שלל, שלל זה מה שמקבלים מתנות ככה מהמלחמה, לא Sala kan tih hi lawmman thil pek te emaw indona ral lak sum te pawh a ni a. יחסר, לא לא חסר לו. Sarai khanin khatiang ang reng reng kha enge a tla cham lo a ni. על איזה מתנות מדובר כאן? Chuvang chuan eng matanawt nge, eng eng thil thlawn peng nge a sawi tih kha en a ngai ta a ni. הרי ברגע שהם היו במצרים, אברהם ושרה היו במצרים, ירדו למצרים, והמטרה שלהם היה לתקן את ה... להוציא את הטוב ממצרים. Kan en chuanin kan pa Avrahama leh kan nu Sarai te kha Mitzrayim Aikupta khan an kal a, Aikupta khan an zuk chhuk a ni. Eng en tum kan tih chuanin khalai khanin thil tha zuk tih an mah i thil tha zuk tih, thil tha zuk lak chhuah, thil tha a hneh hneh zuk hneh kha a ni a ni. להוציא את הטוב. אז ברגע שהם קיבלו מתנות, אז זה בעצם מה הכוונה שהם קיבלו את המתנות? הכוונה היא שאברהם אבינו שמח על שרה שהיא לא תעשה דברים לא טובים במצרים. Thil tha lak chhuak an tih chuan nge kan tih chuanin khalai khanin Avram leh Sarai te khanin thil tam tak lawmman tam tak kha an dawng a ni an hmu a ni. Khatah khan kan pa Avrama chuanin khatia Saraiin eng thil tha tam tak lawm eng nge sum leh pai pai tam tak a lo neih chung pawh khanin a ring tawk a, thil tha lo ah hmang dawn lo ni tih kha a hria a ni. Chumi rinna chu a ni. והיא תעשה רק דברים טובים, שעל ידי זה היא תברר את הטוב מהרע. זה הכוונה. A thil nei tang chuanin thil tha chauh a ti ang a, thil tha a enge chu a hmu chhuah dawn ni, thil tha chauh ah a rawn lan chhuah tir dawn ni tih khan. השלל לא יחסר, השלל זה הטוב שהיא הוציאה ממצרים, זה לא לא חסר להם, לא יחסר, לא יחסר להם, ואנחנו רואים Awmzia chuanin Mitzrayim tanga thil tha a tih, thil tha tih chhuah reng reng kha, thil tha kha Sarai khanin a thlachham ngai dawn lo a ni a ni tih a ni. שבאמת אברהם אבינו זכה כאילו למתנות האלו, שהם זה בעצם הדברים האלה שהם להוציא את הטוב מתוך הרע. הדבר השלישי, הדבר השלישי, כתוב, כתוב בזה, דרשה צמר ופשתים. זה גם אחד הפסוקים. Chuanin darsa chemer office team kan tih kha kan hmu leh a, chemer chu beram hmul a nia, pakhat kha fish team hi la kan tih pangngai a ni mai a, chu chu a zawng khawm a tih a ni. מה הכוונה דרשה צמר ופשתים? צמר ופשתים כשהם מעורבים צריך להפריד. Chu chunge awmzia kan tih chuanin khatia chemer leh fish team kan tih kha khami kha an awm duh nih chuanin tih then a ngai a ni. להפריד ביניהם. אז היא דרשה, דרשה הכוונה היא ביררה את הצמר מהפשתים. Darsa kan tih khami awmzia kan tih chuanin kha kha chemer leh fish team kha a in zawm em a awm khawm em a in thui pawl em tih kha khami kha a en fiah a ni tih khanin sawi fiahna a awm leh a. ובשעה שהיא אמרה לאברהם אבינו, תגרש את בן האמה הזאתי, ישמעאל רוצה לקלקל את הבן שלי. Awmzia chu khatia then hrang a tih hunah khanin Ishmael-a hi hnawt chhuak rawh, hnawt bo rawh tih chungchangah khan kan hmu leh a, a tha lo leh a tha kha i thliah hran a ngai a ni tih khan. אז מה היא עשתה? היא ביקשה מאברהם אבינו, תגרש את הבן האמה הזאתי. ולכן אברהם, אברהם אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, תשמע לשרה, כל אשר תאמר אליך, תעשה. Khatia Sarai-ina Abraham hnena sawi khanin, Abraham-a chuan Pathian a bia a rawn a, Pathian chuan nge sawi kan tih chuanin Sarai-ina sawi kha ti rawh, zawm rawh, ngaithla rawh tih kha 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 a thluahna kha a lo ni ta a ni. נמצא ששלושת המילים, שלושת המשפטים האלה, אברהם הספיד לשרה, והמכנה המשותף בכל המשפטים האלה זה שבעצם שרה הוציאה את הטוב מהרע. Chu chu kan pa Abraham khanin Sarai kha a sun kan tih kha. Khami a sunna a a thusawi ho khami atanga kan lak khawm chuanin Sarai khan a nun chhung zawng khanin thil tha chauh a tih sak a, eng eng thil atang pawh khanin a tha zawk zel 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 kha a thlang chhuak thin a ni tih kan hmu a ni. גם פה הפרידה את יצחק מישמעאל. Hetah pawh hianin Itzhaka leh Ishmaela kha a thlir hrang a ni. הוא גם כן, כתוב עליו פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. זה לא, לא מתאים ליהודי. יהודי Ishmaela kha enge a sawi kan tih chuanin Pere Adam kan tih chuanin enge mite kut thlak emaw tual tha emaw khatiang ang ang mihring maksak a ni kha kha Juda te nunah chuanin a inhmeh lo a ni khatiang kha Juda te awm dan leh nung dan nun dan a ni lo a ni. לא צריך כל הזמן להרוג, כן, שכל הזמן צריך להיות עם חרב ולשחוט ולהרוג. יהודי Juda te chuanin kha kan tih tur a ni lo a, kan hma ni lo a tih lai pawha ngun ngun hnam nen hmelma te bei a do a do a hriam hrei te nena i chelek reng tur kha Juda te nunah chuan a ni lo a ni. הדרך שלו להיות בבית המדרש, ללמוד תורה. אז היא ביררה ואמרה, יצחק, אסור לו שילמד מישמעאל. Juda te chuanin kan tih duh zawk chu hahdam deuh a awm a, Torah te zira thut te kha a ni a ni. Chuvang chuanin Sarai khanin tunge Ishmael-a kha a ni a tih kha a lo chhut chhuak diam diam a, khatiang khanin a dah hrang ta a ni, a ti hrang ta a ni. יש לנו כאן שלושה דברים שהמדרש מביא לנו שבמשלי זהו הספדה של שרה, שאברהם אבינו הספיד אותה. Chu chu Midrash ranga kan zir chhuah kan hmuh min rawn pek chu, min zir dan min rawn pek chu a ni ta a, khatiang thu te khan nih kan pa Abraham-a khanin khatiang thu hmang khanin kan kan nu Sarai kha a sun a ni, a thusawi te khan ni a ni a ti a ni. מהו התוכן של ההספד עוד פעם? ראה את הטוב מהרע, מה שאדם וחווה קלקלו, שחיברו את הטוב להרע, באה שרה ואברהם וביררו וניתקו את הטוב מהרע. עכשיו בינתיים תתרגם. Chu chu a hma kan sawi khan kan rawn fun khawm leng a, Adam leh Khava te kha kha chuanin thil tha leh tha lo kha an ngaihtuah chiang lo a, uluk takin an chik lo a, khatiang khanin a sualah khanin an tlu a ta a. Mahse, kan pa Abrahama leh Sarai te kha chuanin enge thil tha kha ni a, enge kha thil tha lo kha ni leh thil tha lo leh thil tha kha chiang kuang takin an thlir danglam thiam a, kha atang khanin a tha chauh lak chhuah kha i an ti ania, chutiang chuanin Adam leh Khava te thil tih dik loh kha thil bawh chhiat a kha a rawn siam tha a ni tih a ni. כן, אנחנו נמשיך להסביר, אני אספר סיפור, מה זה נקרא, איך התפקיד של נשים בעם ישראל, איך הם צריכים להתבונן ולשים לב על החינוך של הילדים. יש אחד מגדולי ישראל, אני אספר סיפור, מה זה נקרא, איך התפקיד של נשים בעם ישראל, איך הם צריכים להתבונן ולשים לב על החינוך של הילדים. יש אחד מגדולי ישראל. Tunah chuanin thawnthu atangin thil zir chhuah tur ka rawn sawi ang a, Am Israel-ah hmeichhia ten enge an tih tur an hna Juda inchhungah chumi chungchang chu ka rawn sawi ang a. ממש זקן מופלג, קוראים לו, בקהילה האשכנזית קוראים לו הרב משה שטרנבוך. Ashkenazi community-ah Rav ropui em em chumi Rav Moshe Steinberg kan tih chu a ni a. הוא היום בן 90, 90 ומשהו, 95 אולי. והוא היה בזמן השואה, הוא לא היה בגרמניה, הוא היה, הוא סיפר שהוא היה בתלמוד תורה באנגליה, בלונדון. Rav Moshe kan tih kei hi Ashkenazi community a an Rav tunah chuanin kum 90 emaw 95 bawr vel a ni a upa tawh a. Shoah kan tih Holocaust hun lai pawh khanin nia mahse German ah khan a awm lo a khan hun lai khanin ih England ah ih a awm a chumi chanchin chu ka rawn sawi anga tia. ובדיוק באותו זמן הגרמנים התחילו להפציץ את לונדון. עכשיו השלטונות פנו לתלמודי תורה ואמרו להם זה סכנת נפשות, כדאי שאת הילדים תוציאו מפה, מלונדון, ותשימו אותם בכפרים הקטנים, בכפרים הקטנים הם לא מפציצים, הם מפציצים רק את הערים הגדולות. Chumi hun lai chuanin German hoin England an rawn bawm lai vel kha a ni a, khawpui kha an rawn bawm avang khanin anmahni ho kha in in insaseng tur khanin thingtlang lampangah khanin kal turin an ti a, thingtlang lampang kha chu an rawn bawm lo a, khawpui chauh kha an bawm avang khanin anni ho kha an insaseng kha a ngai ta a. אז באמת ככה לקחו את כל הילדים שלמדו בתלמוד תורה ופיזרו אותם בבתים אפילו של לא יהודים. האנשים טובים שמה באו וקיבלו את הילדים ושמרו עליהם בבתים שלהם. Tichuanin Talmud Torah a zirlai a nih kan tih kha maw? Khang a zirlai ho te pawh kha an sawn chhuak ngai ta a, chuanin thingtlang lampangah chuanin an sawn chhuak ta a, Yehudi min kher ah pawh ni lo, mi tha tak tak kha laia mahni lo hum thu lo hum theih tu tur te ho awmna lamah khanin an sawn chhuak ta zung zung mai a ni. עד שתיגמר המלחמה או ההפצצות, ואז הרב משה שטרנבוך, שהיום הוא אחד מגדולי הדור, הוא מספר שכשהוא היה קטן, אז הוא קם בבוקר והוא מתפלל. לא יכל להתפלל במניין, אין שם כלום, הוא היה בתוך הבית, ואז הוא התפלל בבית, והניח תפילין, והיה לו שם את הסידור, גמר להתפלל, ואז הוא היה בבית, מי שאירח אותו זה כומר. Chuanin indo zawh thleng kha lai hmunah chuan awm kha ngai a ni mai ta a, Rav Moshe-a chu Rav-ah pawh Rav Moshe kan tih hi khakham Torah thiam pawh a ni a, a naupan lai a ni kan sawi kha maw. Khawlai hmunah chuanin amah chauh khan a awm ngai ta a, amah chauh tih awmzia chu Zodapui te an awm lo. Tiang khanin inkhawm emaw Torah zir te emaw kha a chhunzawm ve a ngai a ni. Khalai hmuna anmahni lo mikhualtu lo dawngsawngtu kha Gomer kan tih, Father kan tih hi a lo ni a ni. כומר של הקהילה שמה, ואז הוא התחיל לעיין בסידור שלו, בסידור של הרב משה שטרנברג. אז אני לא יודע בדיוק איך הוא ידע בדיוק את העברית, אבל הוא קורא פתאום ככה בתפילה, והוא קורא, כתוב שמה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שלא עשני גוי, ואז הוא התעצבן עליו. Khami an father kha chulai community a an father pawh chu a nia. Ih khatia ih Rav Moshe khami a tawngtai te te a hmuh khanin eng nge tih kha ih hre chak ve deuh a, Astor bu kha keu sak ta a ni. Astor bu kha keu sak a, kei chuan engtin nge kha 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 pa khanin kha father khanin Hebrew thiam chu ka hre chuang lo a, khawi atang nge sawi awm ka hre chuang lo a. Amaherawhchu khatia ang keuh ah khanin Selo Asani Goy kan tih Zente lamin sial loh avangin ka lawm i tih tih tawngtaina kha a hmu tel ta tlat mai a ni. מה אנחנו לא בני אדם? מה זה הברכה הזאתי? שאתם מברכים וזה, ואמר אני אעשה לכם בעיות וטה טה טה. בקיצור, לא מצא חן בעיניו המשפט הזה, מה אתם מברכים? כאילו מה אנחנו לא בני אדם? Khatia Abraha kha a lungawi ta tlat lo mai a, amah mihring kan ni lo a, i ngai em ni? Nangmahni chaw hi mihring in ngai em ni? Ti khanin kan chungah in thinrim chuanin keini pawh kan thinrim ve thei tho a nia. Khatia anga mi ngai deuh a min hmusit a nih chuanin nangmahni hmusit dan kawng pawh kan hrel tuk a ni ti khanin a thin kha a rim ta hle a ni. הרב משה שטרנבוך היה ילד קטן, מה עכשיו הוא יענה? אבל הוא אמר, הקדוש ברוך הוא שם משפט, תשובה טובה בפה שלו. La naupang mai a ni a, chhang ngaihna pawh a hre lo a, mahse Lalpa Pathianin a chhana tur kha thu kha a ka a dah aniang chu a chhang dah a. אמר לו אדון הכומר, אתה הסתכלת רק בברכה אחת, תסתכל מה הברכה שאחרי. בברכה שאחרי אנחנו מברכים שלא עשני אישה. Father hnenah chuanin brakha pakhat chauh kha i en a, brakha dangte pawh kha en chhin ta la, khami brakha zawh khanin Shelo Sani Isha kan tih hmeichhia min siam lo vangin ka lawm i tih pawh awm tho lo awm tih khan a sawi fiah chho ta a. ואתה הרי יודע שאנחנו מאוד מכבדים את הנשים שלנו. אז זאת לא המטרה להגיד שאנחנו שלא עשני גוי, הכוונה היא שאנחנו לא מכבדים אתכם ושאתם לא בני אדם, חס ושלום. I hriat angin Juda te chuanin hmeichhia an zah thiam zia chu i hria anga, halaia Salo Sani Goy kan tih kha chhiar pawh ni mai la, khami kan chhiar avang khanin Goyim ho kan hmuhsitna maw kan tham lohna lampang engmah kawhna a nei lo a ni. הוא אומר שאתה יודע שבכל העולם כולו כל אחד יש לו תפקיד. Hriat ang khanin khawvel pumpuiah hianin tute pawh hianin tih tur kan nei hran theuh a. האישה, למשל אצל היהודים, היא לא, היא פטורה מללמוד תורה, היא לא יכולה ללמוד תורה, למה? היא מכבסת, היא תולה, היא מבשלת, היא עושה את כל העבודות של הבית. Entir nan, Juda hmeichhia te chu Juda mipa te ang khan Torah an zir kha a ngai ve kher lo a, a chhan chu inchhungah inchhung hna an thawk hnem a, rawng ten bawl a, puan ten su a, ih a mamawh tin reng kha, ih chhungkaw mamawh tin reng kha tul ah an nei a ni. היא מגהצת. אם היא תעשה את המצוות, היא לא תוכל לעשות את הדברים, לעשות את הדברים בשביל בעלה. אז התורה פטרה אותה מהמצוות, וזהו, זה התפקיד שלה, והיא אוהבת את זה, והיא שמחה בזה. Hmeichhia te khanin mitzvot kan tih ang khan tih ve ngai vek ta se chuanin a pasal ta khan eng mah a tihsak theih dawn lo a, chuvang chuanin kan Torah pawh khanin khatiang mitzvot kha a tih a ngai lo tih khanin zirtirna kha an pe ta a, lo pe ta a. Chutiang chuanin chuta hmeichhia te chuanin a inchhung khurah mawhphurhna sang tak leh pawimawh tak an nei a, chutiang chuanin chuta hlim takin an awm tho a ni. לגויים גם כן יש תפקיד, הם מחזיקים את העולם, הם דואגים לכל הצרכים, לכל אחד יש תפקיד. הוא אומר, גם אני יהודי, אנחנו היהודים, יש לנו תפקיד. Zentel te pawhin tih tur pawimawh tak khawvel an nei a, he khawvelah hian thil tam tak mawhphurhna neiin neiin tih tur hmachhawp tam tak an nei a, khawvel tana pawimawh hrang hrang an ti a ni. Keini Yehudim pawn he khawvelah hianin tih tur kan nei a, tih tur hmachhawp kan nei a ni. כתוב והגית בו יומם ולילה בתורה, אנחנו צריכים ללמוד בתורה כל הזמן שיש אפשרות. Entir nan kan Torah chuanin a chhun zanin i zir tur a ni tih kan hmu a, awmzia chuanin kan theih apiangin kan hun awl apiangah khanin Torah kan zir a ngai a ni. כל הזמן. אז לכן הוא אמר לו, אם האדם למשל, היהודי, פתאום יושב ולומד תורה, ואז זה נראה כאילו שהוא עושה את זה בעל כורחו. הוא עושה את זה כאילו לא מרצון. Tehkhin nan i Yahudi Torah zir lo hmu ta ila, i Torah zir te chu eng nge i tih luihna avanga zir ang mai an ni thei a, an duh avang ni loin thupek an nih avang khan. בא היהודי כל בוקר ואומר לקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה ריבונו של עולם נתת לי את התפקיד ללמוד תורה, אל תחשוב שאני מואס בלימוד תורה, חס ושלום. ובגלל זה אני מברך שלא עשני גוי, למה? לא בגלל שכאילו שהוא לא בסדר הגוי, הוא בסדר, יש לו תפקיד שלו, אבל את התפקיד שנתת לי אני אוהב אותו. אני Tuna Yehudi zing te tawngtai tura zir te kha nge Lalpa Pathian hnenah chuan nge kan sawi. Aw Lalpa te heti ang hi tih tur min pe a tiin lungawi lo deuh leh thinrim tun tih kan tih ngei ngei tur a tla ang a, i zir angin i kan ni lo tih kan lan tirna tur chu kei hi kan lawm a ni. Hemi chanvo min pek avangin kan lawm a ni tih kan lan tirna pakhat kha Goia min siam lo ni tih Brakha kan sawi te pawh kha Lalpa Pathian ina thup tih tur thupek min pek a kan lawmna kan tih lanna a ni ni. אוהב את המצוות, אני אוהב את הלימוד תורה, אני, אני, אני מחשיב ומכבד את מה שאתה ציווית אותי. I mitzvot leh thil min pekah ka kan lawm a, he min thil min pek hi ka ngaithla a, ka duh a ni tih kan lantirna kha a nia. ואז הכומר הזה שמע את התשובה של הילד החכם הזה והוא אהב אותה, והוא אמר, עכשיו אני עכשיו מבסוט ממה שאתה אמרת, קדימה עכשיו תאכלו ותשתו וזה. Khatia Gomer father ina i naupang fing tak mai chhanna a han hria atang khanin a rilru pawh kha a dam ta a, ani chu mawle tih khanin kha chhanna khanin a ti lawm a, chutiang chuan mah pawh chuanin. That chhuah khanin ei tur te pawh hei ei rawh u tih khanin an chungah khanin that a chhuah let ta zawk a ni. טוב, עבר איזה כמה ימים, זה היה המעשה שמה, ואז אימא שלו שמעה, אימא של הרב משה שטרנבורג שמעה שהוא נמצא אצל הכומר. Ni lo liam a, hun a lo kal a, i khatiang thil thleng te kha i Rav Moshe nu khanin i a lo hria a, Rav Moshe nu pawh khan father inah awm a ni tih kha i a lo hre ve leh ta zel a. ואז היא פחדה עליו, היא לא ידעה עכשיו שלא, שלא לא יקרה לו כמו שישמעאל ויצחק. אז היא ביקשה שהבן שלה יחזור אליה. אמרו לה, I a hlauthawng ta a, Yitzhaka leh Ishmaela chungchang khanin an i palang tih hlauhthawnna khanin i a fapa kha koh let kha duh ta a ni. אבל יש הפצצות בלונדון. נתנו למבוגרים להיות במין מקלטים כאלה, שאי אפשר שילדים יהיו שם, אבל ילדים לא יכולים להיות שם. אמרה אימא של הרב משה שטרנבורג. Tunah chuan inhruai chhuah chi a ni dawn em ni? London ah inpawm a thla a, ih upa ho ho chauh kha eng nge eng nge shelter kan tih khami an himna tur inah khanin an awm thei a, naupang ho te koh let chi ni hleinem tih khan ih an hrilh a ni. אני מעדיפה שהוא יהיה בסכנת נפשות במקום שיש פצצות ולא יהיה חשש שהבן שלי חס ושלום יתקלקל. כמו Ih a nu chuanin hmun hlauhawma a awm ka duh zawk a ni. Ih hun ralmuanga ih a nun a tihchhiat theihna tur a hmuna awm ai chuan tih khanin a nu chuanin lak chhuah tho kha chu a thlang ta zawk a. יצחק וישמעאל. ואז באמת לקחו את הילד משם, אבל מה שיצא משם אמנם קידוש שם שמיים. אבל בלי קשר אנחנו רואים מה, מה, מה רואים? את התפקיד של האישה היהודייה. ש... Tichuanin a nu chuanin chu hmun hrang chuanin a la chhuak ta a ni. Amaherawhchu a thil thleng dik tak zawh kha chu Pathian hming tih ropuina kha a ni a, amah leh leh father inkarah pawh khan tha tak khanin thil tha a thleng tho a ni. Amaherawhchu a nu ina nu a nihna anga a hna kha a hlen mai ta chauh zawk a ni a, Moshe Rav Moshe nu khan. כל הזמן היא צריכה להתבונן. מה הבן שלי עושה? מה הבת שלי עושה? האם הם הולכים בדרך הנכונה, או שלצערנו הרב בעולם הזה יש הרבה תעתועים. Nu chuanin enge hna kan tih chuanin ka fate hi kawng dik an kal em, an kal kawng enge enge i zawh a dik em tih kha a ngaihtuah reng tur a ni a ni lo. Chuanin khawvel sual an tin reng kha tah khanin an lo inthlung bet an lo in ti tlu palh thei a ni. הרבה דברים שמסיחים את דעתם של בני אדם. Thil tam tak i mihring ngaihdan ti buai thei, i chawk buai thei, kawng dik lo a hruai thei kha a tam lutuk a ni. ואומר להם יש דברים אחרים בעולם, מה אתה צריך ללמוד תורה, מה אתה צריך לקיים מצוות. Hlemna te chuanin engtinge rawn sawi kan tih chuanin ngate Torah zir kher kher a ngaih thil dang tih tur pawh tam em mai khawvelah hianin ih tih tur hmachhawp enge ih heti zo zai zingah hian ngate Torah zir kher zir kher kha i ngaih tih khan thlenna kha a rawn thleng zung zung thei bawk a. זה התפקיד של האישה היהודייה ולכן כתוב בן חכם ישמח אב בן חכם ישמח אב. Chuvan khatiang te kha khatiang thlemna nasa tak kha awm theih thin avang khanin Jordan nu hmeichhia mawhphurhna kha chutiang laka ta an tluk lo tura theih tawp chhuah kha a ni a, tiang hian ziak a ni kan tih kha maw thawfing te a tho. Pafafing chuanin pa lawm a siam a tih kha kan hriang a. ובן כסיל תוגת אמו. אתה רואה שבעצם, אתה רואה למה בן, בן, בן חכם ישמח אב. למה לגבי אב כתוב בן חכם ישמח אב, ולגבי הכסיל תוגת אמו. תוגת אמו הכוונה היא שהיא תהיה בצער. למה אבא לא צריך להיות בצער? אלא שאם האדם הולך בדרכי התורה, אז הוא יושב עם האבא ולומד תורה, אז בן חכם ישמח אב. אבל אם הוא לא לומד תורה, איפה הוא נמצא? כל היום בבית עם האמא שלו. אז, אז מי מרגיש בצער הזה כל הזמן? האמא, לכן תוגת אמו. תוגת אמו. וזה בעצם מה שאנחנו אומרים כאן, שהתפקיד של האישה היהודייה כל הזמן להתבונן ולראות שהבן והבת לא מפספסים את הייעוד שלהם בחיים. A ziaka kan hmuh kha kan khan ang khanin Fapa fing chuanin pa lawm a siam a, fapa a erawh chu i nu tana khirh khan nu a ti ri thei tih kha a ni a ni. Chu chu engatinge chutiang chuanin i a inziah kan tih chuanin fapa fing chuanin enge a tih kan tih chuanin a pa a zui a, a pa i duhzawng zuiin enge Juda pa te chuan enge a tih kan tih chuanin biakinn sinah an kal a, an inkhawm a, an fapa ten an zui a, Torah te an zirtir a, khatiang khanin i fapa ina a pa kawng a zui chuanin a pa tang khanin i lawmna kha a ni a ni. Mahse ngatinge fapa a erawh chu nu tan retheihna a ni kan tih chuanin fapa a Torah zir loh leh kawng dik khami kawnga kal lo kha chu enge tih kan tih chuanin inah an awm ta a, inah chuan enge kan tih kan tih chuanin in chu nu awmna a ni a, nu rorelna khami nu tibuaiin ih a nu tang khanin harsatna mai mai kha ih harsatna mai kha a thlen thin zawk a ni. Chuvang chuanin ih fapa mawl chuan ih nu tan harsatna a thleng kan tih ang khanin fate enkawlna khan Juda nu mawhphurhna kha a pawimawhna kha chu atang chuanin ih ka rawn hmu a ni. יש הרבה תעתועים, הרבה תהיה בצער, וזה בעצם מה שאנחנו אומרים כאן, שהתפקיד של האישה היהודייה כל הזמן להתבונן ולראות שהבן והבת לא מפספסים את הייעוד שלהם בחיים. Chutiang chuanin i chuta hmeichhia ina i a tih tur pawimawh em em chu ti lai pawhin i kan pi Sarai te ang khanin i thil a tha leh a tha lo thlir thiam a ngaihtuah reng a, i kan fate khanin i an kawng zawh tur an zawh em, an thlenna tur angin an thleng em tih kha khatiang kha a ngaihtuah thlen a ngai a ni tih a ni.